Tunah hian ka bulah hian Pu Lalrampar a awm a, ani hi zawhna tawi te an zawt dawn a ni. A hmasain amah hianin a hming leh awmna veng te min han sawi sak phawt se la. Tuipui Vale Road, Second Road kan nia. A ni leh, tun Dampa bial by election lawm turah hian eng party nge chaka i rin? I ngaihdan te leh nangmahina thlai tih ang te, i hmuh dan te a tih ang kha min han sawi sak teh le. Ka chhut dan chuan e, sir, Vanlal Sailo kha zo pawh a chak chat a, Pu Rinhlua khan maw chak mahal sum tur chu a hmang tlat a, tunah chuan Pu Vanlal Sailo a chak ang. Pu Vanlal Sailo a chak a chak i ring a. Aw a chak e. A nih leh lai vengah hian maw party ah hian eng party hi nge buk rit buk rit deuh ber ang? Zpm. Zpm aw. A nih leh nangmah chuanin i ngaihdan te han sawi duh te i nei em? Tawi tein. Nge chu Pu Vanlal Sailo chungchang hi sawi chu ka duh. MLA hlun ka nia maw? Aw. Mahse Sailo hi kan inchhak a min a ka pui ve a Pu Hlun Tluanga min bo rawn sak a ka tia maw? Aw. Ka pui a ka tia a chak. A chak Vanlal Sailo. Pu Thangte hi maw? A hmu sang ngawt ang mahse hneh lo ang tlem in hneh lo ang ka tia. Nge Pu Thangte an sai lo a hneh lo ang i ti i ti na. Aw hneh lo ang. Awle awle. Vote chu tha vang. Umm ka lawm e. Aw awle keipawh ka lawm e hun tha tak min pe a ka lawm lutuk e. Ka lawm e aw. Umm awle.